The Princess Diaries. Mia Thermopolis hi na pangjak zum tak kumsom panga a upani in anu lemziak thiam tak nen San Francisco a anchenga midang zinga omnuam tivak lo mi ni in chian siam a har satle achut kantimai anyang chu skula po tuman an shelar vak lova cheerleader Lana Thomas chuan fiam thu thona na mangin atiduda fo chin bok Lily Moscovitz chu a chian chaber ani a anung changpo chu a in ang hle Mia chuan an skula mi palang sar tak Josh Bryant Lana biar pa ni bok chu adu ru ve hle a Lana nen anin fop lai a hmu te hian Lana a in chanin a swang to ana Josh chu a fop ve chin chumani chuan Mia le Josh chu debate competition a anin machana Josh chuan a in rin tok na hmang changkain thuro rum zit zit chu a soya a mer chat le larwang ni mo a thu soi mol mang tak taka te chuan an lo aw dur dura Mia hun a lo thlen chuan a zam lutuk awangin adang te chu a oka a classmate te chuan lo nui zatin a za lutuk awang chuan pona atlan chhuaka a school bang a ho chu anu chuan a pa lama changa a pi chu Genovia a changa San Francisco a ama hmutura a lo zin thu a shil anu chuan a pi chu hmuturin ati a Mia chuan tuna taka hmutura ati chu mak ati hle a chan po a ma zongpon a pi chuan a rombiak po ngai lo wang ani atuka a school ban hnu chuan a adjust kena chuan kalin inlian tak mai chu awa hmu a chuta chuan avalut a pi chhia hlo ni om tak chuan a lo lom hle a pi Clarice Rinaldi bula chuan a shwaya Rivak lawa chuan a pi chuan Genovia European lerama lolnu ani thu a shil tamai Mia hmu adu chan te po chu shilin apa chu lolni mai tur ani thu te chu asoya apa chu a thi thut awangin leram chuan enkol tu ammo dona ama chu lolu khum thei tu chun ani to thu te po a shil atira chuan Mia chuan a fiang thu emoti in alo lak thu tak sak lo ma se a pi chuan dot a soi lo ti chu anem het thuaya a pi thu soi zong zong angai to chan hnu chuan lo fanu ani ta thut le leram enkol tur anei ti chuan ati shil hai hle a pi chuan mithar hlak a in thak tur a shilin Genovia a in son tu chuan a shila a thusha zong zong awang chuan ril rubai zetin Mia chuan lo fanu ni adu lo thu asoya chu hmun atang chuan atlan chhuak ta ani in a thlen hnu chuan Mia chu anu bula avuina sa ve hle a lel thisen kai ani ti chu anu in a shil ngai lo awang chuan a thin rim hle anu chuan shilfia in apa nen anin chen hnu chuan Mia chu anu bula na pangdang anga numpa ngai tak neya changlian tura apa nen thutluk na an siam thu chu ashila anu le pa chuan kumsom pariat atlin hnu a lo fanu ani thu shil turin ra manna an lo siam hi alo ni ma se apa aboral awang chuan mu phuina chu a hlen vek alo ngai ta si a shil lo thei lo din huna an ding ta ani atu ka chuan api le anu tenen thil om dan chu an soi hawa api chuan lo fanu ani ti chu khovel shata panzar adu ma se chumi ma chuan lo fanu om dan tur le nung changte chu zirtir put adu thu asoya Mia chuan apum theilo thu alo soi ma se anu chuan lo fanu om dan tur te chu zir phut tur le a zir zo hnuwa chau thuthluk na siam tur chuan ati api chuan lo fanu a an puan ma chu a him jok nan ti in zep tlat ri turin ati a api chuan ama veng turin jo chu ariata lo fanu a puan ani ma zong chu aveng himdon ani Mia chu limo a school kalna tu chuan pek ani a chianu lili po chu a kardon thara chuan ve turin asoma a chianu in limo a han hmu chu alo phur hle school ban chuan a kar hlui siam turin kar siam na chuan akala a kar siam na mana chuan dollar zali alo ngai chu dora thok Lily now Michael chuan Mia chu rei tak alo start to chin Mia ero chuan a shachang lem lova Mia chu lo fanu om dan tu zir tu chuan api in lama chuan akala a zelai ma saber atan chuan alan dan thak dang lam le atak safai na le chut dan tu te kal dan tu te tin dan tu te chu api chuan ashila
atu ka chuan mia chuan lo chung ko om dan moi te lam dan te choina om dan tur te chu a zir tir le ni tin chuan school ban apiang chuan inlian taka chuan akal zia a Lily nen po chuan anin kom chaman me ulo Lily chuan mia chau chu chan anei ve tho awang chuan alum leng chin hle tu kha chu api chuan Italian stylist Paolo chu mia landan tidang lam tu chuan asoma a stylist chuan mia chu makeup tel lo po a chat em awang chuan a fakluama a mele chuan thudang dai a soi thung Paolo le assistant chuan amit mui potin asam te an pot ngila facial te po anti sakngal mizinga mui taka alan theina tu chuan atar mit aya contact lens an wa tira an zo mu chuan mia chu midang hak angin a chuak api chu atunulan dan thar awang chuan alom hle a Paolo le assistant hena chuan an thil mule sha te chu ze phlat ri turin ati atu ka chuan mia le jo chuan school kal turin Lily chu an soma Michael an mia len dan thar a mu chuan zem at ang mayin aum Lily ero chuan an skula mi ti du da chin tu te an thu soin alan dan thar chu angai na lo hle asam thar hia turati in lukhum akhum tira an pahni chuan anin hnial a chan chu Lily chuan nakina mia chuan ala thlau thlak ve arin wang ani chutia anin hnial awang chuan mia chuan Lily chu thudik chirin ama himna tur ani thu chu ashila klasa an chutlai chuan lana chuan mia chu mi in an nui so theinan ti in alukhum chu phel turin ati mia in alukhum a han phel chu midang hoin asam thar an han mu chuan lana rin lo ang takin Lily chu an fak sap hloma alan dan thar chu cha an ti hlom hle atu ka chuan Michael chuan an rimoi tumna lama kal ve turin mia chu asoma Michael hi music lama atui tak zet ani mia asom po chuan athu tak hle a mia chuan akal tu thu in alo tiang school a thlen hu chuan reporter ho chuan an lo bor li luya lol fanu ani dan chanchin te chu an lo zot athuruk chu engtin tin emo alo pu chuak aniang mia chuan buaina lian tham tak ato pha Lily soi chwa ani chu aringa ma se Lily chuan a soi lo thu chuan alo tang na sa ve thlat boxi api chu skula chuan awatheng ve ngala an stylist Paolo chuan ala na manra atan man chang kai tumin media hna alo soi dar hi alo ni chumi tlaya chuan lo nu chuan lo chung ko zanra e khom na hun chu abra saya mia chu lo chung kwa ram shang shangami te hna chuan a in mer chatir an zanra ki lai chu akal plang hle a ma se mia chuan tipal thil thu in an mi khwal korban chu alo ti alpal vur an dana baketa chuan akut chu nimsak taringota a thlenga grade chu titlapal le in char atum malama akun zong chuan chusen tu nen chuan in tawpalin chupa chu atlu a theiken zong zong chu a thlau bobok thil thleng awang chuan lo nu chu a indom kun ngoi ni ringot ma se an mi khwal som te chuan an lo hlimpui hle zoka atu ka mia a zelai ze le tura akal chuan api chu achunga athin rimang ti launa hlirin akhat ma se api chuan thataka lo dom songin a meeting zong zong chulin atunu bula nileng hun amhan tu thu chu asoya an pani chuan inti hlimnan mun shang shanga an kala launu chuan mia ge ngai na ber te chu a khela thlatela dunin mia ngai nat em conduct te chu an e duna an hlim dun hle an holama chuan mia chuan motor khalin kum chawa an tlan lai tak chuan a car brake a chha thut awang chuan San Francisco a an cable car lar tak mi tam tak chuan na chu asufu police te chuan mia chu man an tuma ma se lanu chuan a chung kam thiam na chu mangchang kain police officer hna chuan kaltir mai tu chuan athi a api in police teri ru a hne dan a thlelai chuan mia chuan api chu alo ngai san hle anin biak tok longa meu chuan police pa chuan police motor ko sakin lo chung kwa te chu chuan thla turin ati mia chuan api chu lo nu chaber ti in a ko hial atu ka chuan
autograph dealin naupang te chu an lo kal khoma ama zonga tuna shat ngai lo kha tuna chuan an skula soina sakber alo ni to lana mu po reporter ma a chuan a thian thatak angin a insoi ala khelwang ani hunrei tak chung alo duru vmm Josh po in beach party na a kalpui turin asoma mia chuan a hnar phal lo Michael rimoi tum a in min lo awang chuan Michael a hnena chuan ngaidam adila Michael a chuan Josh wang ani ti a shat kheu awangin aruru ana hle zana chuan mia nu chuan Josh chuan leifanu ani ma zonga adu ngai lo thu ashila mia chuan anu thu soi chu angai poi mo du lo Josh zon chuan a phwaina alo reve to buk atin ni beach party chu reporter te an ranin lam ma zong chuan akal tlang hle Josh chuan mia chu biwuk puin fu atuma maktak main mia lo swang to chin ang chu ani tatlat lo Josh fo kha aswang to na sa chin hle kha ani si tunala adik thei tlat bok si lo alo nara media ma a anil lan lai chuan media ho soizui atan Josh chuan a fop luya in thlak turin lana le a thian te chuan ponte kaya an shailuta alu chia tia chuan thlala tu te chu korin mia tawel chawa a in tom lai chu thla an la te choi mai ina a honu chuan mia zaklu tuk chu anu oma a chap homa atu ka chuan chanchin bua chuan an ron chwa tangi bok lonu po chuan alo mu ve nge ya alung oi lo hle mia chuan ngai dam dilin leifanu atan atling tok lo thu asoya api chuan an bola kaltu chuan atilui ta tho achian tu po asom thei thu soin Josh ero ani tur ani lo ti in ashila mia akal nu chuan jo chuan lonu hena chuan mia chu leifanu ani ma in tlero naran ve mai le atunu ani thu ashila an pani chuan an ram chu mia chuan a engkol thei to tura an ngai a chan chu boina ama chondan atang chuan mia chu a in pe thokhat to ani ti a shat school athlem nu chuan mia chuan lili hena ngaidam adila a omdan pa ngai chin pa ngai lo ang taka a awang tele talk show akal tura asomna ati lo tlin thelo awang te po chuan ngaidam adil an pani chuan anin chan chatna chu siam tha in bola kal dun tu chuan ramhan na an siama gym class an nei lai chuan Josh chuan mia chu fiam thu thonan amang chan le to mia chuan do mai du to lovin bol chuan awak pera an baseball khel duna chuan ada nil hle tlailama chuan Michael chu mia kar an siam zo to chu wada turin mia te na chuan akala mia chuan ngai dam dilin bol an nei na tura ade tanga kal turin asoma Michael runa chu aladam fel lo ni tur ani nei omzet hian Josh chu kot sut nen amoi jok tur thu shilin mia som na chu anhara atu ka chuan mia le a chan pa chuan chu chhun an ei duna chuti lai chuan lana le a chan te chuan noiza siam nan man le antun mia chuan aning ve tabok anyang ice cream ei lai chu lana kora anoi phera chulai huna omve zong zong te mu a chuan ati zaklet ve ta sia mai chumi tlaya chuan lonu chuan alaka a khechin em awang chuan ngaidam adila bolan nei na chuan leifanu ani ti midang te shata prangzar turin atibok diary apa in apian chang kumsom paruk atlin huna pek atum chu apengala a chuan hu chuan mia ru chu abrai le hle api ti lung orlo a she lu tu ka wangte mi be se ang ani lawang ti a hlau lu tu ka wangte chuan tlambo mai chu a chhajing aring le nu no Colorado a tlambo tum chuan a insiama amo phulna tlambo san chu kung ol sam berni a shat wang ani a insiam zo nu chuan apa diary pek chu a chiara chu lekha a chuan lol chung kotana wai sen na apoi mo ja te chu alo inziak anu nen chuan an hmangai lutuk thu te po mia ru chu a khoi hle a aruru chu thlakin bola kal tu chuan a thutluk na asiama midang hena chuan bola ama akal tu thu alo soilok to awangin rasu hmaya chuan a inkhal chwa angai don ta ani vandrai thlak takin akal chu kumlaka a chele ta zel Michael chuan pizza a sorry ti inziak a hmu chuan
mia chuan a rilru tak takin thlemlung oi atum ve ani ti a hri thiama rilru hlim zetin bola kaltur chuan a insiam mia beidon to lama chuan jo chu ron thleng ve hlulin mia chu bola chuan a hruai ngala mia a ron thlen har em awang chuan lalnu chuan a thusoi chu a chana a thusoi laklo lai chuan mia chu alu achanga a ke thlenga hu vekin a ron inlan lalnu in mia chu thusoi turin a in peito ani ti a hriat chuan a hmun chu kianin a kalsona atira chuan mia chu mipui tam tak ma a chuan azam hle azam em awangin adang te chu a ok veka apa le khazia chu shachwakin a thinlung khoi tak mai thu chu asoya a thu soi top lama chuan Genevieve le fanu ani thu chu asoi lang ngal bok mipui te chuan kutan lo beng dur tura anu loka chuan lalu khum chu api chuan a khum tir a thom na hu hlak te chu thlakin komui taka ha a Michael nen chuan an lam dun an pahnih chuan huan lama chhuakin Michael chu a inpuanga mia chu mana ta to alo du to thu te chu a hil an pahnih chuan du tho zetin an infopa sin dot le chuan mia chu Genevieve a lalchung ko mi le sa ani na anga ati tur hlem tura akal lai kan hmu anu po chuan zui ve in Michael le Lily te po chuan ni pui chal mang turin an vatlo ve a Genevieve lalchung ko in lian le ro pui tak chulangin he movie hi a top ani top ta